Chibai vek ule in lo dam thalhom mo I am back jack khiang te kalo let le ta tuntruma chuan Terminator kha kan en chhun zom le dona tuntruma kan en ho le tur hi Terminator movie pathumna Rise of the Machine sang hi pathuma ti chuak kha ani ole athon thukal dan kan hriat fi zol le theinan Terminator 1 2 la en lo tan 1 2 movie link hi description a kadae he channel hi ilola subscribe lo ni chuan khongein min lo subscribe pe don nia ole engpo ni se movie chu en chautan hal tong Judgment Day atang khan kumsom alo liam le to John Connor po tlangwal pui tling lo ni to in na te thok ve lopin a identity chu athup ve thin hle mai hun lo om tura thil thleng te chu an ti top vek to anga in anun chu nuam le adu dana man atum meka nima sela amu manglama chuan future mi hring le robot te in do na te thil lo thleng tur a hriat lok sa te chuan a manglama ti boi thinin a om zia chu future thil thleng tur an ti top lova an ti khot lai ringot alo ni chu tiang ani awang chuan mi hring pa ngai angin nun a hmang ve thei don lo ni in alang zan khat chu in ngai tu ding tak khian baikin chak takin atlana sakhi kongkan tur nen in tong fu palin John chu a che sual pha ta ni a speed a chak em awangin John Connor chu a hliam na ve hle a chuti lain Los Angeles khopui chunga meiche thom no zorna dor chunga chuan electric zung chak tak hi a phele zuaya chu electric eng phezok zok atang chuan bolang tak thil mum ronin siamin abula thil te chu a sor tui ta veka chu thil mum chu future atanga robot thon na ani nge mai meiche pakhat aron lang hlola henu hi robot ni in TX Terminator ania TX hi ti zariat le ti sang khatte aya model changkang jok ani TX hi thir sakhat suan le nanotechnology a thuam ania meiche pianji amani se rorum rut tual that tura don ania wangin zuam sol a hlo om biawang le karnal zeta chuang nu pakhat omna lam chu apan chata awa thlen chuan eng soi set lovin chu nu chu athat ngal mak mai le ami tha thuam no chu in belin kar changkang tak nen a in khal chuaka kong laka chuan cellphone mangin a target te chu a chui chuak ngal veka a target zinga a hnai berte omna lampan chuan chak takin a in khal chhun zom zela ma se van doi thak takin a speed chu alo chak hreta police petrol pakhat chuan alo mu fu hlau mai anin zui ngala TX po chuan mi hring te dan chu hrethiam halin kongsira ading ta police in alamaron pan lai chuan a ombor chu lo tilianin police chu all samte in apal tlang theita a lelama chuan ran doctor Kate Bustori le apasal hual Scott Mason ati chuan an in thara pungrua tur an lo lei khom meka an hlim ve hle mai Kate chu apa Colonel Robert Bustori chuan ron kolin Colonel Robert a hi American cyber mun puya thok mek ni in afanu Kate in hena chuan nalaman boi deu wangin zanre akil pui man lo tur thu a hrila Kate lung hnur lo tuk chuan apa hena kanin nei nia po iron kal man le chuang nang ti in call chu ati top ta mak mai le cyber hun pui chuan boina lian tak an lo tok meka Robert chu anaw te chuan an computer virus chak takina lu chil mek ti an hrila sector rang chu virus chuan lu chil to ma se poimo ber an data ero ala hima Robert chu anaw ten Pentagon be popa Skynet chu mang mai turin thuan ron ani chuti rolin Robert chu Pentagon lam chuan Skynet an systema tel ve turin an lo nor reng ve boka nima sela Robert chuan an boina chin felnan Skynet system changkang tak chu man adu chong lo achan chu Skynet system a man tlak emti confirm ala ni lo wang ania Robert chuan computer thuak nei Skynet ai chuan mi hring te chu ala ring jok fe ani zan lo nia Los Angeles khopon rampalei lenga chuan electric zung chak tak chuan thilmum bial a siam le a chuta tang chuan mi pakhat
Terminator thau chu aron lang le ta ani po hi mission poimo tak nei tura future atanga ron tir tho ania mihring te zinga khosa tur chuan thomhno amamoa club pakhata lutin hemizan kher hi meichhia te zan big ladies night alo ni hlau mai mipa hmu tur reng an lo om lo ani la chu saru ngalngat ani boxi meichhia te chuan an lom hle a và nei thlak takin stage performer chu mipa alo ni hlawa do sana chuan alona performer hena chuan a thomhno imbel lai chu peturin atia chu pala chuan ol samte in alo pedu bik lo chu wang chuan anin ti lui deuh hlek angai pha Terminator chuan a kut mer sakin meichhia te chuan pa an lo ti in an lo lom hlei hleia ti chuan performer thomhno chu in belin club atang chuan a chuaka pona lir the du ber chu tinungin aru chuaka atum ram lampan tur chuan a inkhal chuak ta ne chuti lain le lama tx khan a target ma saber fast food dora thok mek jos brera chu va muin aka phluma a dot le anderson po a chem na ina avaka phlum zui le ta ni chuti lai chuan John Connor po khopui chung lo lut to in a hliam en kol tumin clinic pakhata aluna clinic chu ran en kol na clinic alo ni na chok thawng chu moti in random doi chu a han mom popa keti po on kola oma wangin customer in an kola a clinic a chuan a kal le khaile John Connor alu na kha keti clinic lo ni rengin keti chuan dam doi burwak chu a hmuwa John a po ronin larin silain keti chu atina ma se keti chuan chuan lam siamin damdoi bur mang chuan a buma John chu randa na thirbom chunga khongin a kal hnan maka a customer lo thleng chu va chonin a customer chuan a zote dam lo aron kenga keti chuan room pakhata in nga tirin nichin loka randa na boma ami khung kha John Connor ani ti a hre chuaka John a omna vakir le in anin hmel hriat thale ta a John le keti te hi high school an lo kai ho thin rang alo ni Reivak lo in bia an ti tran don chau tia chuan pindan le lama tang thoman threta keti chu ngai venturin ava chuaka thil thleng ava hmu meu chuan a customer chu tx khan alo that fel der to alo ni chu vele keti chu rangmang khengin abiruta tx chuan amitha thisen chu liak zewin chuta tang chuan keti ani lo ti a hre thei ngal chu vele keti chu zong kwal ngalin John a hliam tuamna chuata lo tla chu a hmu fu a thisen chu scan in John Connor a thisen nge ani ti a hre thei ngal chuti lai chu hunrem changa la in keti chu a lo tlan chuak thei hlau mai a kar lam chu man mo takina pan ngala a hlau thong lutuk chuan kar chabi chu a han thlau le lok tx chu pona lo om reng to in keti chu a hnuk chuaka keti chu a thingei to don ni in alang tx chuan a tha ma che in John Connor a omna a zot phota chuti lai tak chuan vanei thlak takin Terminator a ron thlenga tx chu kar ne na ron suta chor mai le khatiang khopa lir thein so na puak dur box hi atanga Terminator ron chuak le keti na hu chuan arap lutuk chu a thawa manin tlan chian na chang po a hre to lo alo en top ringota kara anin da luta John Connor a om ve ti Terminator hena lo hre ve thei tlat mai ke ti chon thil ton chu hlawin a laham hai hlea John a omna chu Terminator hrilin Terminator chon ke ti chu kara akal hnan maka kar cha bi la in chung lama alut chuti lain John apon ata na tanga chua lo tum ve meka abulloka concrete chima tang chuan robot kut chu aron lang nola John chuan mak ati hle mai thirbo ma tang chuan chuakin man ho je thian atlan phei ngala hallway a Terminator ti zariat nen khan anin toka John chuan ama tha tuma alo ngai mana ma se wa nei thak takin Terminator chuan a hroi chuaka chulai hun chu anin chua tir ngala Terminator ero chuan tx kha lo changin lo ti khotlai tum don ani reilo te hnuwa tx aron chuaka akut khol changkang tak mang chuan Terminator chu aka bleng lop mai le
reilote hnuwa police le chan chuan ha thok tu te an ron thleng hala Terminator lo let reng chu boy som halin kai tho an han tum ngota an rin ai lo rit zek mai chuti lain TX kha police car alo luta call chu hekin police car zongjong chu athunun thei ta vek mai le kang thel tu te truck chu khal chuakin John le Kate te chu a zui ta hala Terminator po a call ron nung le a thau chuak halin police bike mang John TX chu a zui ve hala chuti lain John apon akar khal meka Kate om ve ti alo hrechi a anin hau hal borbora Kate zona tam tak chu Jonathan chan man ani hri lo police car chon an ron su dot mai le chuti lai chon TX po kha kang thel tu te truck nen an hnunga aron lang ve le a police car nen tang kopin TX chon akuda khol chak tak mangin an lir thei chu thlo dar vek aron tuma chuti lai chon Terminator ron thlengin TX chon na truck ke pakhat akap chia TX abuai phata chu vele TX chon athir lei phur mangin Terminator chu avei leng popa concrete bang hrut nan manghal charcharin Terminator po ain vuan tang ve fana Terminator chu kang thel tu te traka pakai thein TX chu a zui vele ngal charchara nakina chuan pha in TX chuan na traka chuan a pakaya TX chu a pai tha ma se TX chu in siam rem manin truck noya a uai man hlawa chu vele Terminator chuan truckin a phur leya thir hrui chu tui chhelan kora thak tha in ani chu John ate kara a pakai zuya TX a in siam rem man che tin a chuan na truck chu thir hrui chuan a phi let tok mai le Terminator chuan John chu car khal chok halin TX po a him piala Terminator chuan John an hliam nei le nei lo chu en kwal hal thuakin John chu alo him piala John chuan Terminator hena anu sara le ama chu a hria MT te ama an mani tranpui tu robot thau kha ani le ni lo azota Terminator chuan ama robot nen chuan unit thranan ni thua changin Kate po chu mahun lo om tura mi poimo tak ani thu Johna a hril hala tuna tanga reilo te a nuclear apuak dona tun hun chu an chance nei chuna ni thu a soibok thui fe an tlan hnuin Terminator chuan ama chu battery pahnih hmanga duan ani thu soin TX nen anin beina khan pakhat a chia John chu steering von tirin ti chuan Terminator chuan a dul vun chu a zai honga a pum chunga battery chu a met chuak a sen vek to chu a chia alo nia chu la in pona a pai chuaka battery chu thok le khata a puak ta dur mai le kong laka petrol thunin an chol zuaya Terminator chuan eitur mom som then khat alo leya chuti lai chuan Kate chuan chua alo tum ve ngar bok ma se Terminator nen chuan anin man chiang hle Kate chuan dor hak tu chu tranpui na ngenin ring takin awa dor hak tu chuan 911 a bepop zui ta ni ankal konga chuan Kate chuan John le Terminator te chu tangkopin ama an kidnap nia angaya John chuan Kate hena Terminator chu future tanga local ani thule ama po future roi tu ro pui tak alani tur thu a hril veluama robot te thun hoya mihring te an lom tur thu te chu soin ma se Kate chuan a thil soi te chu a oi lo hle Kate chuan pasal huala nei thule aron zon chhuwa vat tur thuin a vau ve hlaka chuti lain TX kha Kate le Mizo ate apartment a alo om reng to a Mizo na muhil ron thau chu engsoi se set lovin TX chuan a that ngal mak mai le ama chu Scott ang chia in siam danglamin detective te an ron thlenga detective te chuan Kate chanchin thar ron thrilin detective te chuan clinic a thil thleng le petrol pama mi nan hmu thu te chu an ron thrila an zon chhuwa vat tur thu Scott chu tiam halin anin tong thlamwana Scott po chuan detective te chu zui ve tum ta ni lelama John te pathum chu thlan mual an lo thlenga chulayan kalna huna chuan anu sara ko nori ruang chu a omani John na ero chuan engma a hrethiam lova
John hian anu chu adam nge thi ti po a chan chin a hrezui to lo ni Terminator chuan kuang chu la chuakin ma se kuang chunga chuan sarai ruang reng alo om lo ral thuam le silai chi hrang alo nia Terminator chuan sara konori diktak chu Mexico a leukemia wangin a borala Mexico chuan a ruang an vui ni in thu thanga om thu a soizui Sara chuan future tan a thlan lem lo siamin a fapa John Connora inven himna tan ral thuam te chu ada alo ni Sara in alo ruam han lok hun chu tun hun ngei hi alo ni Kate chuan pistol chu a chu zewa Terminator chu tinin voile khata silai chu a met puak ta le Terminator chu kap dak or ma se Terminator chuan silai mu alo se chat mai le Chuti lai chuan pon lama police te ron thleng to in tear gas an ron vom luta chumi hun rem chang chu chuan Kate chu pona atlan chuak thuta police te chuan himdam takin Kate chu an chan thei ta ni pon lama chuan Kate chu Dr. Silverman a khan lo boy somin thil thleng te chu a hril fia chuti lai in chung lama John chu a beidong tran tlat mai John future a hroi turau pui tak ani thei a in rin lo thu a soya Terminator chuan rek kangin future a mi zong te chu nangma anin ngat dona rilru pau khau taka I omangai ti na fui ani lelama detective panhi le TX Scott anga in siam te chuan thlan mol lam chu an lo pan ve meka detective ten Katie a him to ti an fin fi anu chuan TX tak chu ron che chuakin detective panhi te chu a that ngala car chu herkoin thlan mol lam chu apan zui ta ni Terminator po kuang puin in chunga tanga ron chuaka kuang chunga chuan John kha ada ani police ten thei top choin dan tumma se Terminator chuan police te tumbik lovin an lir thei te chu aka chiat sak le veka police te chu an tol kir zui ta ni silai puak thoman lo hriatin Dr. Silverman chu atlan che hala Katie po tlan che vele in Terminator chuan police zong atuk dol vek to ti hriatin kuang chu lir thei chunga ada luta in khal chuan tum lai chuan Terminator chuan John a hena Katie chu system Skynet ti nunna chabi poimo berani thu soin Katie chu an hlo thei lo thu a hrila nakin loka inu puyala ni don ti John chu a hril bok Katie chu atlan chiat na lama detective te kar ning khan anin to ka Scott chu kar rang ron chuakin Katie chu hlim man vioma se apasal huala ni lo ti a hriat chi chuan atlai zauta tlan chiat na tura om to lo van nei thak takin Terminator le John ate an ron thlenga Terminator chuan TX chu RPG na kap leng le pop mai John ate pathum chu in khal chuak ngalin TX po ala beidong big lo ala ron ve zela atopa an kar chunga aron pakai le thei tlat mai le TX chuan akut chu khol ara siamin kar chung chu zai hon atuma kar chung lama tang John chuan thei to pin alo ka blade ve chara chu vele Terminator chuan kar chu khal koi zoi in John chuan silain TX chu alo ka ve reng poka kongpuya truck lien tak ron tlan chu remchanga mangin asupopa truck chuan TX chu tai thlain anin hlo tir thei ta ni tunloka ache sulna wangkhan TX chu akuda khol a chevetlat mai mei al chau akap chuak thei to ni John ate pathum po thui fe an tlan hnu in ram hnuai hmun pakhata an chola Katie chu Scott a thina wangin a in thiam lo hle mai Scott kha ama wanga thi ni nangaya a in thiam theilo ni John chuan lo tong thlamuanin engma I thiam lo om lo alo ti ve boka chuti lain Terminator khan chol khomong man an ni lo thu soin John le Katie te chu mun hi ma thlen pui watangai thu le TX target dot le tur chu Colonel Bustara Katie pa kha ani thu a soi boka Katie pa thona cyber system hun puya traga chiat rup na chu ron thleng tur ani thu a soi tel boka chu vele John
ke ti pa chu Skynet dang thei tu mi poimo tak cha bi poimo tak ani ti a hre chuak thuta ma se Terminator chuan chuti lampan chu atum lo Kate le John ate ven him chu a mission ania Terminator chuan in pahnia nungdama om tura ven him cheu hi ka mission ani nuclear puak tur chu dan thei ani lova nakin loka a puak don ti thu a soile a hun taman nei to lo ani ma se chuti lai chuan John chuan pistol chu phorin in ka hluma Terminator chu a vau veta John chuan Kate pa chan hima Skynet dan bok chu kan lati thei ani ati ve phana Kate po chuan John chu lo thlopin atopa chuan Terminator rilru chu an hne thei ta Kate emo John emo pakhat jok jok an thi ani chuan Terminator chuan a mission a hlen chuak lo tina ani ve don tlat ani ti chuan cyber hun puilam pan tur chuan anin khal chuaka an kalkonga chuan Kate chuan Terminator chu zona rang zotin thil thleng zonga alo tel ve thei dan chu a zota Terminator chuan a zona chu changin Kate chu future atanga ama ron thon tu ani thu a soita mau mai Terminator chuan tun huna nangle Johna veng him turin nangma in future a min siama tun huna min thon ani atia John chu apasal alani tur thur hilin chu mai baka kumsang hile somthum pahni alo thlen chuan John that turin keima tho hi karon kal le ang atit le tamau mai cyber hun puilama chuan Colonel Brewster le anaute chuan boina lian zo kan lo to bel le a virus chuan an system data poimo te chu alo lu chil thei to tlat mai le reilo te hnuwa US President chuan Colonel Brewster chu ron be popin Skynet system chu an boina chin felnan mang to mai turin thuwa ron petarup mai Colonel Brewster chuan President hena Skynet an tinungani chuan nakin loka an system military pumpuya an system zongzong chu athunun vek theianga thilpoi le hlawm taka thlen thei tur thu an president chu a hrila chuti mek lain TX kha na thokte uniform ha in cyber hun puya alo lut to a an robot pakhat chu hek le zewin chu robot chu TX chuan athunun fel le der to control room lama Colonel Brewster chuan an president thupek angin AI Skynet system chu an computer a chuan atinung ta le AI an han online chi chu an system dang zong chu a in offline ta vek mai voile khata an computer zong chu a thim ta vek mai le chuti lai kara ke dikha control room a man ho se thian ron tlan luta Terminator khan loka hmal pop popin Kate tak ni lovin TX Kate anga in siam lo nia Kate tak zok aron thlen ve meu chuan an tlai man hret ani TX chu ron thaule in Colonel Brewster chu aka fu man maile Terminator kha silai ron met pok ve chun zom halin TX chu na takina ka pa elevator in khaina chuan aka thlata dei mai ti chuan TX chu an ti khotlai theita phota Colonel Brewster chu a hliam na hle a Terminator chuan Brewster hena virus in computer ti boi tu kha Skynet tho ania Skynet vek in online le chi khan full control in Skynet chuan engkim athunun ta ni aron tia Skynet ti top theidan anin zo boi lai chuan TXC robot thunun kha aron langa cyborg pani alo thunun reng to ani cyborg te chuan mihring te chu an ron tong ka ta chiama Colonel Brewster chuan John hena pindan chungrila hroi turin atia chutilam chu an pan halwat an kalkonga chuan TXC thunun machine panhi khalo omin Terminator chuan an mani ral thuam vek mangin an panhi chuan akap dar ta vek ani Colonel chu a pindan an thlen pui theya Colonel chuan John hena chef chunga folder ada chu laturin atia chule kha chuan an him theina na an kalzel na tur kong a inziaka tuna chuan Skynet laka him facility pakhat chi a om to a chutilam pan tur chuan a fanule John te chu ati ani
ti chuan colonel chu a chat thlazui ta ma se corridor a chuan TX kha aron lang le a Terminator chuan ma chonin John ate chu atlan chiat tira hun engemuti chen TX le Terminator te chu anin beya Terminator chuan soisana sa hlema se model anin changkang hleya TX chuan nanotechnology a kentel miaw awangin atopa ero Terminator chuan a hnih lowa soisak le trap ani mai baka ahong chu radok sak ni in TX chuan Terminator system chu hack le in Terminator memory chu ti boy sakin nakina athunun le ngei don ni in alang chuti lai chuan Kate le John ate chu control room lo lut thein thir hip thei lian tok chu an tinunga TX dan nan atan thangan lo kam ve ani an kal le zel na tura chuan drone chuan adang tlat mai ma se Kate chuan silaya chu loka akak cheta vek mai le pa ve takani Kate le John ate chu tlan che chun zomin an hnunga tang TX khan ron zuya chuti lai tak chuan thir hip thei chu ani dan tur dik takina ron nung ta chia magnetic field chak tak chuan TX chu ama chuan a hip bet tlata a hip tuiral titi ta der mai TX chuan a kut chu kholara siam le in magnetic chu a zai chia chuti mek lain Terminator kha ron thaule tro in ahong bung trap chu a vu tha ti chuan system chu aron nung le Kate le John ate po chulai mun thlo chua san tur chuan thlona da na an lo thleng chi a an hnung lama Terminator kha ron langin an thlo chua ma chuan John chu thlona tang a pot chuak le ta dai mai Terminator system chu TX khana thunun to alo ni Kate chuan thei to pin dan tum ve ma se omzia omlo chuti lai tak chuan John chuan Terminator hena amison lo hrilin imison chu keile Kate min ven himani atia ma se Terminator chu ala in thunun thei chong lo John chu paileng le popin are be lai chuan Terminator chu zoi in aron har tana John le Kate te chu a thlo chhuat tirta Terminator chuan a in thunun thei lo in hriklak nan kar chu mangin a chum cheveka chu vele aron har chuak le ta ni Kate le John ate chu mel som nga pahnia hla facility lampan chuan an lo thlok meka minute som thum pahnih vel chi hun an nei to ni Skynet chu dang thei takang mole an hun nein a dei lo mai thei ani chuti mek lai chuan Terminator kha a system ama in a in reboot thale a zoi muang in a pa ngai le tran to ni chuti lai chuan John ate pahnih po facility an lo thleng chi a lut ngalin bang cha je thian a lo danga chu bang chu kot manga hona ngai ani Kate chuan apa le khape kha hre chuakin kot chu an zong hal charchara chuti lai chuan TX khan kongkhar ma saber chu helicopter nen aron suhong thuaya Kate chuan kot chu a zong mu theya kongkhar chu hong theima se a in hong muang lu tuk ringot John khan TX ti khot lai nan pistol alo mang ve charchara anin nang ching man trap ti in Terminator helicopter nen aron thlok lut vele a TX chu helicopter nen aron del bet phak mai le Terminator chu pa ngai le to ma se tuna chuana tak sapeng then khat chu a chena sa ve hle a chuti mek lai chuan kongkhar chu automatic in a in khar mek Terminator chuan awa dang bet man hlawa Kate te pahnih chu pindan chunga an wak lut man ti in TX kha aron thaule a ke pahnih chu ti bungin atal chuak thei
kong khara lu ve tum chu Terminator khan lo dangin Terminator chuan a oma battery chu ala chuaka TX ka chuan no in apuak dur mai robot pahnih puak chu na takani rengot mai John le Kate te po pindan chung ril ber lo lut thei chi in alan dan chuan Skynet dan nana duan ni lovin chu facility chu bunker alo nia nuclear puak laka himnana an duan jok alo ni ti chuan minute somthum pahnih chu aliam ta a Skynet chuan automatic in nuclear akap chuak ta khovel pumpuya chuan nuclear chu apuak ta choi choi mai le ti chuan tuna John ate omna facility hi mun pui ber ani a mun dang atang chuan dam chuak te chuan an ron be popa tu nge how tu ber ti an ron zota John chuan ama John Connor ani thuina lo chang ani ti chuan John chuan nuclear puak lo thleng tur chu an dang thei lo ti a hre thiam ta a ke ti po in apa in Skynet dang tura hemi facility a tir ni lovin an himna adu wanga tir ani ti a hre thiam ta a atopa chuan mihring te chu an mani thil siam chuang nge chuan a thun huaya da in dona chu a in tran don ta ni John po tuna chuan hroi turau pui tak ani na kong in hongin a hun a in tran chi ani daka reilo te liam ta a Terminator in thil lo thleng tura soi kha lo thleng dikin Terminator chuan Kate le John ate chu veng himin a chan chuak thei ta ani a tuna chuan nuclear puak thlengin khovel mihring te chu robot thun huaya anom tran to don ani a John Connor mumang chu lo thleng dikin tuna chuan ama a mi zongjong te chu anin khat to dona hroi tu pa ber ani angai to don ani ti chuan mihring le robot Terminator Skynet sipai rual te chu anin beidon ta a movie tira kan hmu tawng khan mihring le robot te in dona chu alo thleng ta a tuna chuan hun kal to tanga thil thlak danglam tum vel kha omzi om to lo mai the ani engtin nge mihring le robot te anin be chhozel Skynet system changkang tak nuaya engtin nge mihring ten man son zel ti chu part 4 a en ho le theu kan tum don ani